Lalhruaikima Varte Kulikawn. Han clear valley la kan chuat lang khi angui ruaye mana kan chuana tla mana ayang sama kan bel thing siri pa an uai zo ta nun lui katona ôi mô ngai tên vul reng si e ka chan to ka lim tha mai hi kum tluang lung len pui tu renga ri sang mual iliam ta sia vakal tala kei katan po hoi lâu par lâu thiak ve ang che lo me Vala pa hola zai don tala ti khan in chengem ti kan zo dei teng se sei ki lo ko lo me